Hello guys, welcome back to my YouTube channel te han ti ve leh hluai ila vawiin hian ute kan en dawn a corgi breed ania India a vang em em Mizoram ah phei chuan a vawi khat awm na a ni. Ah uite en tur chuan kan thleng ta a vawiin chu uite en vlog a ni dawn a ni corgi hei ka bike in kan thleng chho a hei hei khawvela hmu chak ber tu kha a nia hei corgi uite hmu chak em em tu kha a ni kan chho chhin ang a. Video thlalak an phal em ang chu maw video a film te an phal em ang chu maw ka ang le let's go tlai ah hian kan chho dawn a ni a neitu te umm ka rawn lang ka rawn lang leh vat ang aw hei hi nia umm hei hi nih hi hei hi hmu chak em em chu nia aw awle chuan hei hi nih hi uite chu. Hmel tha nia a hmel tha nia a mawngah hian love an siam ve em kan en ang he love an siam lo nih hi. Pawm dawn em pawm vel rawh pawm a hmui khan nem tiraw hei a hawi rul em hello in van hmel tha em em hi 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 hetiang hi India ah pawh tam lo a ni chuan Mizoram ah phei chuan a vawi khat na a ni ang khawmaw thil te te mai nih hi tlangval champion. Thla lang chu tikhan aw one Aw hei hi big boy a kha a lo ni reng mai a hmeltha em em a nimin te khan thla te ka lakpui a video te ka lakpui vel a chuan vawiin chapchar kut in ka hna awl laiin hei ka bialnu ka hruai a thla video te kan lakpui vel a ni men men a ni men vawiin chu kan awm nileng mai dawn mai vawiin chu kan vawiin chu kan lo awm nileng dawn che mi. Hmel tha ania Mizoram ah hian nangmah chiah awm hi nuam i ti em i khua har reuh reuh em. A chhan hi ui duh em em kan en zo chiah a ni tunah khan hei kan haw dawn mek haw pawh nghal khan an hmu a a lawmawm hle a ni biang te duh tih hlawhtlin te hi a hlu a ni Thank you Bye Bye.